in zawai lali su Krista mi chibai ka buk vek chawa tununa hian lali su Krista kalta kan chandam na hi lo soi thar vele ka duwa mi zo bikin mi zo Christian tam tak atam zo hen kan ning chu e kan chandam na hi kan chiang lo ma kai ma ni ngei po hi kan in ring hlel le fo thi ma se tununa hian ilawin rin hlel to lo na turin a lo shin hriat thar che ka duwa lali suwa del lo chuan tu ma hian chandam nei kan lo chok thei lawa pathian khoi na ngoya lali suwa thi na le a tho le na ring tu te chan vo ni ti hi he chandam na pathian na a thil thon pek khoi thil thon pek tak tak ni ti hi e kan chandam na hi khoi thil thon pek ni ti hi tun hen ka lo sui thar le tu ni efesi bung ni chang le ta kan hua thil ti wa na ni lo ve chu ti lo chu mi nan chuang da nge ti ya kan chandam na hian thil ti ve lo tho ve kan nei ani chuan mi hring ti hian kan chuang don chu pathian in hian a hria chu hang chuan kan thil ti engma tel lovin lali suwa Christai ka ta la thia ka thiam chan na turin a tho le ani ti ring tu te hi chatuang nun nei tu te chu an ni ti hi tun huna hian kalo soi thar le tu ni lalpan in zawai man som vek chaw se